Kes boy thak tak le chin fel har sa tak in thanara phlak tak thleng chung chang kan chui chho le dona a top hlenga min lo ai thlak sak le tur chawin kan som ma sa chewani mai chatle rol pakhat a thian tenen in koma lim taka hunan man zo nuwa illama panchu konglaka rong taka tha ane thil hlandana chuan Susana Morales komsom poruk mi chu officer hluin a khoi nuwa thata ma se tul thattu hi officer lo ni to wange a power mangin digna rabbeta kum engmo chen hrem lovin oma thila thlen chhodan vel kan chui chho don ane sang ni somni pani July ni somni paruk zan chu achung tenen anin biak to ber zar ani a chu mini chu thil engmo thlen don wange kho chung chu re hle a zandar kwale chan ve vela chuan Suzani chu anu nen in bia in lama pan mek thuwa hrila hemi ti lo hi an fanu chu an bele to lawane an fanu chuan eng har sat na nge to an hra der lo chumi zana tang chuan Suzana chuan in chu a thleng le to lova a chung te chu an mang ang tak zeta huna kal zela atuk jing chu bai sei bo takin an thlira atuk jing ni ron chuak po chuan bai sei tur engma pelawane a chung te chuan an fanu chu a thini an ring tabera thil hlendan chu chui chawin police te chuan chumi zan chuan zandar somle achan ve velin kar chu Suzana chu phone a online ti an hria a GPS atanga alandan chuan Suzana chu Singleton rota oma alandan chuan in lama ho tumani mel hle a ma se kaltumna a thleng lo ti a chiang hle fin fiana tanga landan chuan Suzana chu ama chawin ke in khoi hmuna emo thui taka kalti a hriata emini hian a chungte kalna tura hril lawa ma se in lama pan chu thine na lo muak ti reng a hrabi glawane thole ni zan dar somle minute somni pakhata tanga dar somle minute somni paruk in kara thil thlenga tanga chui chawin a phone signal chu o'clock trace le Steve Reynolds Boulevard huam chunga mu ani a heti lai hian thil pahnih thleng thei oma a phone battery a thi lo pon tu emo in a phone an switch off sakani thayang ina thlen thailona chan engemo tak om chiang ane bun chu kal zelin investigation po kalpui zelani a sangni somni pathum February ni ruk aron in her chhuat chuan Suzana bo chung changa tu thar thin thong tak om ta Donny Creek le Barrow County in kara om officer ta chuan intel chu an thil hmu chu an hril hria a ram hnoya mihring ruang ni om takan hmu chhuat thu an hril chulai hmun chu a bo tira a phone signal an hmuna tang khan mail som ni a hla daya oma chumi hnuwa Boravel police officer lui Gwinnett County a cheng chu Suzana ruk bole tha thuwa pu ani ta ne chu thil hleng le tual thattu ni rin hriat chu ani ta ka chuan news lama dar chak ta hle maya tual chung reporter ta chu an lung oi lovin news chu mi pui hriatan tlang zar chak hle in thana le in ruk bo na chuan tual chunga soi hlo em ema mi pui chural mong lovin anin hria an fa ta pon chho po rem ti lovin nun chu a zalen lo hle ane heng buina zong zong thlen tir tu chu tual thattu Mike Bryan wang hi ani a thil tira phlak tak hian mi zong zong chu makti in a siama he tual thattu nun rong tak hian mai chapoi soilo Suzana kumsom paruka upa chu an in lama pan chu apong suala that zui ta ne officer aloni ve to na laya thil chu aboi thlak reuh hle a ma se official te chuan in thana thlen lai thilom dan video an en chuan Mike chu tual thattu ni theina chan tur fin fiana an hmu chuaka ani lo hi chu kumsom paruko pa Suzana bole thina hian rin hlel tur dangan wang hle ani ole atira kan soi to angin thila boi thlak chingchi ve chho hle dona a chan chu Brian thi Doraville police officer lui aloni ve bok nen chu chuan case kal lai ati boi hle a chui chian na chuan Brian chu Morales te omna kiang loka a khosa ve a hetia Suzana bo hnu hian ruang chu an kho Winslet village len bula ram hnoya charani a he thila hian police te pon Brian chu an ring hlelane
ma se fin fiana chiang kuang tak a om lo wangin ama do dal zongin engma an charge theilawa thil ti so langa hrena ni chung hian case chung changa engma hriat bel om tlat lawane a hun ma salama chuan Brian hian police na a tho lai pon report diklo pe ya pu alo ni to thina a report pek diklo no nung ber phei chu mi pakhat hian akar chu rok sakin asilai ruk sak angin report a pe a ma se ani na taka chuan asilai chu abo tak takem tu man an hrelo chu thila chuan a report pek chu bo zui tur pakhat ma om chuang lawani ama hi boina lian tak atling zo ka alan dan chuan ril rolama har satna atoka ni mel zo ka ne a hun lo man thin dan le a che du dan hi ngai tu thiampo a har zok le nikum sang ni somni pali January ni som khan Gwinnett County a court ro rel na chuan Brian thu boi chu khelani ta a anun hluile a hun lo man thin dan te hailan ni in dan bo china panga do na pu ani a chung zinga pakhat chu pong suala ne chung an pu na sang sang chu Brian chuan tham lo le zam lo tak chuan a hnar veka zero te chuan Mile Brian chu Susanna ruk bo tha thuwa an pu na le statement chu a chiar chuaka ma se eng thila ma thuti chian na lo om thailo he police officer hlui hian mai chepoi soilo nun ati chia sak mai ni lovin mi puite himna thlengin dan ro relna ti poi veka Susanna unau nu Jasmine Morales chuan a unau nu thina chuan thu soi nein a unau nu thina chuan na sataka ati na thua soya chu thil chu abei seilo thu le police officer te ang chu misuala ka mi poi himna ngai poi mo jok thur an ni lain chu tiang thila unau nu chunga ati chu makati top thailo thua soi sangni somni pali February ni khat ani chuan Brian chu ro rel court ta hruai le ani a maso na om chawin a trial chu juni thuma nei le tura buat sai ani ta ne mi fing tak chuan ti hian a soya khotlanga poi khoina le in thana tam veu chuan chu khotlang chu ani na hlo chamane chu tiang chin Susanna thina po hi khotlang in rel bol dan dik tok lo wang ani a an fanunun na chan nan lang hil po son ngai ma se an han in huam don nen dan ro rel na fel helom wangin an dikna pon an ding chang thei tari lawane engpo ni se misual chuan photok shamna mu chuan chu chu thil dikane atuar tulam chung ten thu soi nein an fanu thi chan chu dan le rei chung changa an khotlang kalphung diklo chu an pu bera kalphung diklo chuan an fanu thi na athlena ne lawyer an roi ma Susanna nun hluite an han chui kir le chu salgado Susanna nu chu aril ru na thar hle a ma se lawyer an chhor ma investigation chu nei le tha in an ria a anuwa lawyer chu ruain an chung ka lawyer chu Alex Northover ani a thei top chu an chhuat tlanga ro rel na dik mutura an hun lo hlo to zong zong te chu an thra chuaka Alex chuan an lungai na te a chhok hle an fanu chuan chu tiang thil chu atokang ti an ring thiam lawani hun kal zelin tol thatu niarin rain chunga dan angin action lakna alo om hau lova kho chunga te chuan dan anga action la turin khomi pui te chuan kong zona te an neya an thom po tha hle atopa chuan jun ni thum aron her chhuwa chuan courta chuan trial chu nei ani ta a ro rel na room chunga rei tak hunan man nuin just chuan Brian chu ngai dam na le atan hun chung po toina om hau lovin kumsom panga tang turin ati tarup mai Brian attorney chuan trial dang nei le angia ta ma se pom sakani talawane